le ngai thatu te che bai le fe ku le man la hian ram hla taka le ram pakhatha chuan lal fanu hmel thatak mai chu a oma a hmel that mai ba ka samse em moi tak mai aneya asam rong chu a sen ni in a hmel thatak nen chuan a in choi moi hle ani lal fanu chuan ro sangai na hle a chu wangin mi te chuan lal fanu ro siti in a ming an phu asaka an lal ram chunga mitin te chuan an ngai na ema atan thil pek te an ken sak fo thin ani voi khat po no pang pathum chu rose parking chungin lal fanu muturin an kala an zinga pakhat chuan rose par sina kenga pakhat dang le chuan rose war akeng boka ato bera chuan pakhat dang le chuan rose par eng moi tak chu akeng ve boka an pathum chuan lal fanu ma a chuan an wakala lal fanu rose kan rose kan zinga hian eng hinge idu ber ti in an zota lal fanu rose chuan hlim takin alo changa kanau du tak te u khowela rose zong zong hi ka du ve kalom ti pa in an pathum chuan a kwa khoma an zaka chuan a dek saka no pang pathum te chu za in an nui or mai ani chutiang chuan lal fanu rose chu a hmel that mai ba ka angil nein mi ti hlim dan athiam ema chu wangin mitin te ngai nat a hlo hle ani lal fanu rose chu lighting khothim don vele lal in bathlara chuan akal chuak zia thina bathlara chuan dingin savaka unana ku chu a han benga khoilai emo tang chuan rangka chakrong sawa moi tak chu alo chuak wata lal fanu kaukia chuan a fuwang mai thina chu vele chuan lal fanu samsen moi tak chu alo engle sep mai thina ni lal fanu rose chuan arang ka chak sawa chu angaina in adwa thle a an omdun changa piang chuan sawa chu moi takin asham thina chu lal fanu chuan zain alo zom ve wata chutia sawa nen an zai dun vele chuan mi zong chu mu chuakin azem chiaya zing kho war ma lo chu tui takamu in mu mang nuam tak an mang thina ni chutiang chuan kuma alo liam ve zela lal fanu ro sile arang ka chak sawa chuan zantin a hun ngai zela an hlamoi tak chu an sadun chi a an omoi tak mang chuan an ram chunga mi pui tam tak chu an oi mu zia thina ni ma se ni kha chu doi thiam sual tak pakhat chuan lal fanu ro si chan chin chu alo she ve a lal in bula chuan kalin a en thlata a chumilai tak chuan lal fanu ro si chu alo zai le chi a omoi tak chu doi thiam chuan a thik ta hle maya a beng te chu a hupa sonula so ka du lo top mai a thalu tukma ma ani atia lal fanu chu an chialu adu ta a adu ang chuan ati tange boka lal fanu ro si chu an chialu in doi a cham ta a chu vele chuan lal fanu samsen moi tak chu chople chilin alo dum ta hlur mai ani chu lal fanu chuan alo she thei ngala asam dum ta vek mai chu makati in angai na a shelo hle a kasama hian engthil nge thleng le ma se heti chung po hian kanjam mi pui te hi zain kala oi mu thei thawang chu tui taka mutirin mu mang nuam tak kan nei tir le ange atia lal in bathlara chuan akal chuak le ta a ma se hemi chum hi chuan thil dan chu adang lam tatlat maya bathlara chuan dingin akut chu a han beng le a ni dang ang bokin rangka chak sawa chu alo kal vele maya ma se lal fanu kaukia han fuk chuan asam sen engle sep thin aya khan asam chu alo dum tak ta hlut maya chu lal fanu chuan makati hle ani zandang ang bokin sawa chu moi takin a han sham le ta lal fanu chuan a omoi tak chuan alo zom vele ngal boka chutiang chuan an lal rama mi puite chu an oi mu le ta ma se hemizan hi chuan mu mang nuam tak mang to lovin mu mang thalo le ra phlak tak te an mang ta zoka a chen chuan rul tam tak mun tina an wak nuai lai te an hu a chen khatin tuilian na sataka an tlalai te an hu a chen in thim na ra phlak tak lo thleng tur chu an lo mu ve boka an mu mang chuan ati thlabarin zana muthil po an she pha ta hial mai ani chung thu chu lal fanu chuan alo she ve wata alungai hle a zana lo ni chuan a sawa chu a kaule ta a sawa hne na chuan a hma zana thil thleng le a ril ru ti nom lo thu te shilin a chin fel dan tur a zota a min shil te rang ka chak sawa engtin nge kan ram mi pui te hi
mu mang nuam tak ka siam le theyang ti in lungai takin azota rang ka chak sawa chuan rang takin alo changa rose tu ya isam dum tak khachia ro ti in alo shila lal vanu chuan makati hle a rose tu ya sam chia mo chu chu atang kai tak takang mo makati hle mai alo ti a savathuron chu makti viang ma se lal vanu chuan ti chin reng reng chu atuma cho tol lian taka tui a khatin ada a chuta chuan rose par tam tak chu athlak ta a ti chuan rose tu ya chuan asam chu azuk chia ta ani rose tu ya asam a han chia ve le chuan thil mak alo thlenga chople chilin asam dum vek to chu alo sen le ngal veka chu chuan lal vanu chu ati hlim hle a ani tak tak ani hi kasam alo sen le ta kawan lom tak em sawa kalom tak zitani ti in a au chuaka chumi jana chuan an bathara chuan ding chuak le in asawa chu a kaule ta a kauki asawa alo tum le ve le chuan asam sen moi tak chu alo eng le ta phut maya chu chuan a bul vel te chu ati eng uar thei hialani ti chuan lal vanu chu a umoi tak chuan a han zai le ta wang maya anram chunga mi zong zong ti chu a oi mu le ta a jingkho war thleng tui takamu in mu mang nuam tak tak an mang le thei ta ani chu thu chu doi thiam swal khan alo she vele a lal vanu chunga an chia alo chu ti chia ta ni ti a sha chuan a thin jim hle a engtin nge ni thei lal vanu chuan samsen anei le to mo atia alung oi lo em a chu wangin top san mai chu atum lawa lal vanu chu an chia lo nun le ngat atum ta a tuna chuan ka thil ti theina hi kan mu thir tak tak ange ti pa in doi acham le ta a chu ve le chuan lal vanu ro si sam chu alkadra angma in adum le ta hlur mayani chu chuan lal vanu chu a chhong na sa hle a nilo kasam adum le ta engthil nge ka chunga hian thlenga ti in a chapta a doi thiam pitar chuan ala du tok mai lawa anlal ram chunga rose par zong zong chu ala bo ta vek maya ti chuan lal vanu ro si chapla chu azuk ena a hlimin nuama ti hle a ka anchia chu ihlip thei to ngut angemo chu ilo enang miang ti in ama chuan a phun mol mola a thil ti awang chuan alung oin lal vanu ro si lungai mel mo chu nuam a ti hle ani ti chuan lal vanu lungai tak chuan a sawane na chuan a ram mi puite jing kho war thleng tui taka mutira mu mang nuam tak ane ti le the dan tur chu a zot le ta a sawa chuan a hma a chana ngai bok kha alo soi le a rose tu ya isam chia ro ti in lal vanu ro si chu a shil le ta a lal vanu ro si chuan ma se engtin nge rose chu ka mu thei to ang kan lal ram pum puya hian rose pakhat ma mu tur om to si lawa ti in sawa chu a changa sawa chuan a soi ngai bok chu soinon le in rose tu ya isam chia ro ati a chu thu chu a soi zo rualin a thlok bo ta ngala a sawa thlok liam tur chu rose si chuan a au zui lom loma khonga in kalmai lote ti dan tur dang min shil le anga yani ati a ma se sawa chu alo kir chuang lawa lal vanu chu ana boina chin fel dan tur chu a shelovin amang ang hle a alunga em awang chuan ami tui chu alwang zung maya adina hnuai le nim chunga chuan ami tui chu afar kau mai ani chumilai tak chuan lal fa pamel thatak mai chu lal vanu din na bathlar hnuaya tak chuan alo kal ve chi a chuta chuan dingin bom te takte chu a phor chuaka bom atang chuan samjai sen pakhat chu ala chuaka leya chuan thin thi in lal vanu mituya chuan samjai sen chu azuk chi a ti chuan thil mak alo thlenga thok le khata samjai sen chu rose par sen moi taka alo changta ani lal fa pa chuan rose par chula in lal in chung lam apan puita a lal ina a han lu chuan lal le lal vanu le lal ina midang om ve zong zong te chu cho tolian tak tuya khatbula chuan an loading chapa lal vanu chunga thil thalo thleng chu chin feldan an share lawa wangin an lungai hle a lal fa pa chu an bula chuan vakalin lal vanu chu abia a lal vanu mel tha hei hi itana ni e ti pa in rose chu apita a rose par sin mo chuan lal vanu chu makti in a phut sok maya rose par mo engtin nge mu the jok khoya ma rose par mu tur a om to si lawa alo ti a lal fa pa chuan alo changa imi tuile samsenin ka siamani ti in rose chu ashila lal vanu chuan lom takin alo la a
ami tuite chu a han shu fai sok soka Rose par chu mal khate ti aputla in cho tola tu ya chuan a thlak zela ti chuan asam chu a chia ta a Rose tu ya asam a han chia le ve le chuan a hma ang buk khan thil maklo thleng le in doi thiam an chia chu ti chia tin alo le ta a chop le chilin lal fanu sam chu alo sen le ta ani chu thil chu an mu chuan chulai hmuna zong zong te chu makti in an meng phok na sa hle a lal fanu in asam sen moi tak anei le ta ka wang chuan an lom em boka chu tiang thil thlen tir tu lal fa pachunga chuan lal chu alom hle a abula chuan awakala tlangwal kha samsen kha khoya changai ni nge ni ti in makti takin azota lal fa pa chuan alo changa lal ber lal fanu nen hian no pangte kan la ni lain asama changin samjai pakhat ka potla a ka da thata ani chu atana ka rin omjeng na tur chin chia na na ti kani a chuan lal fanu po in ka ti ang bok chuan ati ve boka ka samjai pakhat chu potla in ada thave bokani ti in asoya athu soi chu lal fanu chuan alo nem ngeta bom te takte la chuakin mi zong mu a chuan a han honga achunga chang chuan lal fa samjai pakhat chu la chuakin akeng lang ta wa maya anthil mule sia chuan lal le midang ve zong te chu atilom hle a chumini la chuan chopchil takin lal fanu le lal fa pa te in ne na chu an buat sai ngal chu ka lal fanu ro si te lal ina chuan ro pui takin an in nei ta ani chuti lai chuan doi thiam sual takhan a an chia chuti chia dani ti alo she chuak ve le to a alo ngai dan chuan eng ti kong ma in lal fanu chu a an chia tang chuan a zalen thei alo jing lawani ma se abe se lo lu tu ka thil a thlen le tak sia chuan alung oi lo ema a thinjim na le aswan na chu apung deuh dewa a insum zo talawa lal fanu te na sataka ti chiat atum lai chuan ama jok chuan chiat pha in apuak dar ta vek mayani doi thiam suala umlawa tang chuan a an chia tuar tu ro se chu lal rampum puya hwan zong a chuan moi takin an lo parvul le chanta a thil engkim chu apa ngai angin akal le effect to a lal fanu po in a omoi tak mang chuan an ram mi puite chu a oi mu le theita a lal fanu zai moi tak awang chuan mi puite chu tui takamu in mu mang nuam le hlim tak te an manga jing ko war ma lo chu tui takin an mu hil siai mai ani atop ta